tukin hi April ni thole ni ania hei an thian pa zirte hianin hei Chamar West Oime Park Thlang Government Primary School ko ta hianin naupang ho football training man choi lawin anei pui thina heng naupang ho hi kumsom panga le kumsom pahnih annia kumsom pahnih le kumsom panga te hi zing tin hian te hianin man choi mi lawin football manga ina wangin te hianin football a zirtir thina chu tukin a hianin eng takin nge an kalpui ti kha bi china kha kan nei anga seteng chuanin zirte te po te khanin kan han kom tura te po ngai la a thome toke down ni sali ma lu tu ko me ni sali ma school tu ko me ba parang ni sali ma low ni sali dulu tu ada tahu oh yo pa ni big ve đây mo toke tadi sa mo tu don hai chua chuanin le khazil te kha akul le thodo na mano chu lai ga ma te mo ji ma te phone ni se school kal ti boy lo kan le khazil ti boy lo khan kim bo a ti thei ka ni kan sei to thina helai training kan nei to lo nu jing a rei do mut kha kan se chua tu ni lo jing tho ma te jing ma mi tua work te exam la te kha kan se chua tu ni kan ti to kha helai kan training chung chu thakat bor vel cha hun kan mang do na school te ni don to wangin nakina a khan na hun te kan la mang do na tu wang chuanin chuan jing bi ka chuanin yang hianin nuam deuin hun mang kan tu manga under 12 kha zana i khep cha zom ma pharu le lai tu i khep cha zom a cha ka effort a cha ka serin kan pia a cha lo kan tu ma oh to ke ani a cha lo zong ma pharu le oh zana i khep cha lo zong oh pa khang che cha lo a cha lo ni oh ama che cha lo le ana te tu an cha ke to a che manga tu ba so a tu manga a so me oh sa ara wa tu nem ani hi ta khatre ta ti tu na khan kan lo wa lo ti pui cha cha chewa tu lo so chu ga long tu ga so ani bo ko ni so tu ma nia ko se ne ka se te te thao ve te bo ka cha football ngai na tu te chuan kan thewanga hei kan ma hian sarjir te a awma ani hi football lovers ani football mangai na wangin hei Chamar West Government School ko ta hianin naupang han tian an zirtira chung teng te potu nakina kan soi chho tura ngai la te chuanin aman in mel khia tir na te mingpum te le a teng ho kha tu la ti chin kha ama saimen soi sak se thanga oh ama sai lom thu kan soi ma sa a ka ming hi h lal nun zira ani azirte ti ta ming ko thina tunai han chan marwe sak an kho sameka te chuan football a hianin kumsang ni som panga khan d license ka pass suaka voini thleng hian d license kala nei meka ti hian football lama ka thei chin chuna kan la in mang chho mek ani chuanin tuna hianin naupang ho hi kumingza tin nge tuna hianin zirtin lai pek mek khalai kha oh atira takhan nia under 15 kan hantia amaro chu under 12 kumso panin wala panghi tamzo karo ni tak sia khan group ni achanin under 12 under 15 agin kan kalpuya chuan ani in chokin training hi nitin zinga daruk le chan ve changa dare le chan ve thleng kan kalpu thina ni tuna hianin na pangron zir hi under 15 le under 12 hi exam nge an mani hi soi thei chuan oh nia abu chan ni le voini ang chon tlem chun adang lam ve do sata amaro chu under 15 a hian mi som ni borvel ni thin kan nia
tuna hianin kan tling lo ta sata mi som pariat te som pasari te akal tlang pui kan ni a ti chuan under 12 ero hi chuanin kan kalkim hi chuanin mi som ni le paruk hi kan ni thina ma sei tukin zinga chuanin mi som ni pathum vel kan kalin ka se a pahnih khat vel hi chu han kal lo ve zeu te kanom thina atlang pui thu chuan under 15 a mi som ni borvel under 12 a mi som ni panga borvel angin chu thei ni ome khami nau pang jina chungchang an lu tak tak main nangma football azin kong shim shim khan chet te po cha ko min kan sia chung te chuanin anh tik kuma tang nge nang ma shim shim football hi lu chila lo tui tran chho lai ball vel kham hian thil thei chuan nia football hi kat tui chil khop maya ei tuna kan naute under 12 te under 15 te kan ni chho ka hriat renga chu kan tournament khelma sakber hi under 12 tournament tuna amveng field kan ti police ground akhwan tournament kan khela chung chho vela tang chuan football kan khel chona sakhop mai school kal tang to in te chuanin class 10 kan fail chan te po football ania class 10 ni ka pass har khop mai football awangin chute khap chuan football hi ka tui sila te chuan niamin zota ka chuan phaila ma te po huneng mo chen chung football te kan han khel ve a academy te kan han oma ti chuan a thui don khop mai han soi chon maro chu mi zo na ang deuh khanin hemi kasin kong sum mai chu no pang te kan ni lai kan hriat thei chin ni meng chu chunga tang chu kan khel chho ve to a ti chuan voini thlengin kan khel to lo nuwa po no pang boy puin mani nuam ti zong ba ka no pang ma khuwa ngai chungin ti hian free coaching hemi an school kal chol den chen hian ka han nei chho pui char char me ka ni ani chu ani ti chuanin kha te tangin football tui ania khateng khan ni ti chuanin Mizoram tana ilo fe chua to na te kha aum chuanin khalaya kha hemian soi chho sakte nia soi tong deuh khanin kan hun travela kha phaila ma te ka ma wangin Mizoram tan hian kan khel thona chung hian kan khel tam lo do mo chu kan ti dewa maro chu ka sia the china chuan Mizoram ina tournament kan khel chi a hi chuanin ka kal do vekin ka sia national under 16 ti lo hu chu ka kal do vekin ka sia national under 16 tumero kha chuanin final a tlema ka upat do wang han mi han job khan ya ti chuan surboto under 17 ka kala Mizoram tan national under 21 ka kala surboto Santos Trophy ka kala chuan NM Gupta ti te ONGC Cup ti te Governor Cup ti te Mizoram na an khel theyang chi kha chu ka kal ve vek chuan ka sia ka sia solo chuan chungvel chu ani chunga chuanin kal to hona khanin champion na kha in name nia players anga kal hi chuan hei ONGC Cup Agartala Tripura nei chin anga te tin ka sei mai tak chu state games kan ti tak kha te po khan kan lo champion to a tin nia senior level a hian kan champion a hian ka telve thina ei su pa tak hi chuanin surboto ka pakhanin sangni pali khan semi final a kan tla under 17 a khan chuan national under 21 a khan semi final kan lu zo lo boka apak hi chu nia NM Gupta ti te le ONGC Cup ti te tin Sikima nam chi huna kan khel tak ate pokhan Mizoram tan tin Royal Gold Cup Kohima Nagaland huna TT Roy te group Mizoram hinga kan kal khan kan champion boka an champion ve deuh ani chu hau chu ka hriat thei chin ani alo hanin zo chui zel pokal kha cha kom dewa mai ro chu en zo thui lo thil dang hanin zo tur kha nol wang kan tul chung lam pangkha han lu chil de lekela a player anga khelna kha soima satai la tul chunga khanin eng team ange eng club ange lo khel to na lai kha hria chin kha mian silte ne ka hriat reng chu sangni pathum khan Central OMA kan khel tum khan kan tlero chua ve deuh kan wang lai ve deuh chawani wang khan kan khel tha ve deuh ni garinga din thar first season ani lai
MPL omani chu kalai khan miron som hala ti chuan tin thara khan ka khel ma sabera hemi keima professional life ti ve mayang kami kha tin thara hengan khela te chuan tin thara kan khel chawa chubin hoa chuan klap sang sanga kulko na te luang mura te kan khel kual poka tin ka hun chadulam mayang chadulam hantila tlema kan han elo deu nu khan sang ni sa pakhat khanin Aizawl FC tin thar le kum khan ama saberin sari som pakhat khan Aizawl FC tan ka han khel chhole a sangni som pathum theng khan player sangin ko oma ti chuan sangni som pathum kum lei hol vel atang khan no panglama academy lama coachin min data a ti chuan Aizawl FC a khan kup ko bol ve chu ko oping ka sia ane chu chuan khami tul chunga player a I khela khati a club pe moti ma khela khanin champion to na lai kha I hriat thei china in nei chuan khalai kha han soi izok te luang mo la kan khel lai khan player sa kan thave khop mai khang lai kha chuan first division league PLama nge Independence Day adepo Assam Regiment Center ARC local tum thpo khan final ka lo hne to a chutiang chuan no mo kan lo choi to a luang mo kan khel lai kha a choi thega chu kan choi do vaking ka sia chutiang ve chu kan ni luang mo kha ka khel that ange neng kan khel lai a chuanin champion no mo kan choi hun lai kha ani ve a anduwa kulko ate kan lut le a MFA ka pate final ate ka han van boy chhota a champion bika chuanin luang mo FC khel lai kha kan champion tamlai ber chunin ka sia lo ome ani coaching lampang kha han lo chil dewila coach license kha ti kuming nge khalai kha zir kha ka sia solo chuan Mizoram ina MFA ina AIFF D license apo sei masak ber kha sang ni song panga jun thania chumia chuanin kan exam vea kan ti vea ta chuanin D license kan pass ve ho maya chuan voi thang yan D license kala kol me ka hei kum somor ve chu license D license ka kol ve me ka ni chu coach heti team en kol chungchang a hianin I team en kol to ho kha anom nual mai the khalai kha I hriat thei chin alom chuanin I lo en kol to tele I team en kol to a champion puite in lo ne chuan khalai kha an soi chun zom chola nia soi tong khan sang ni som pathum kum lai hol vela changin Aizawl FC academy lama kan ho tu te mi han da tha senior players kan ni line tisuan akum loka chu license kan exam chhota ti khan kan pass ho ve ta tarang chuanin no pan kolama hian te kan kal chho ve a te chuanin BSFC dorpui kan tia second division ni lai khan ka en kola chu ka football career angani chu ke manga team kan kol ma sak berania thian sara ka license nei lim te ni boka champion no more kan choi pu ho ma second division akhan kalom he maya te chuan club bang chuan siang khan Aizawl FC te kalom wangin club bang an kol chu ta harim lova Aizawl FC a hianin chu sang ni som pa thum ma changa sang ni som pakwa thleng khan under 15 le under 18 I league under 15 le under 18 hi kan enkol top maya seilo thelo chu sanikia khan hunla ka thian pa le ka ngani anga ko pui ber sin kha ania ani khan mol min liam san to a voina hian thilunga lo lang thara ani nen khan kanin ko pai khop maya Aizawl FC academy kha chu kan kuta khan om top wangin under 15 le under 18 kha chu kan suai char phailama khateng khan hun kalom mang ve to thina tlap tam tak ke enkol lawa Aizawl FC academy lama kan om top wang khan martu da chuanin hei kan om tatsia lo boka rem chu enkol thei chu ma chu team enkol lama he ka kalu tu de ni tun chama hi chuan lo ome ani chuanin khalam kha han du tok tai la tuna nau pang zirtina chungchang kha han lu chil don tai la hei tuna nau pang football zirna hetia athona I han ti chan lai hi enge thona han ti chan lai kha me soi sakla nia hala hi nule pa chang tele midanga chang proka so ton ve thonia ai mun tam taka academy te kan neya fi choi ten academy thatak tak te al oma
siang deuh khan hi kan hmun hma te hi miron hmu pui a kan hmun hma kan nei that tok lo zia te pawh miron hmu pui a tin chumai phei lamah hei naupang school chalte an han ni chawa naupang school chal lai hian naupang te hian ti tu hin nei lo thin khop mai a chung hun all no kha nan chuan ti in le naupang tena football abi takin chan maru sa hian football pro tha hi kan nei tlem to khop mai a kan nuaron kal le tu te an tam to lo wang hian chung ho chu mahan lak pui a bul han chan pui kan du wangin supermarket bul kan chan pui ni a then khat chuan in nu le pathen khat chuan in a fi te pawh la vela chu mi han tin a chungin ke mari lu a fila lam pang kha lang lawa chuan no pang ka talen hai chu saka chan maru stana khel thei tur le enge niang pia sa cher choi ke nuam ka ti le ka cha ka ni a chuwang chuan tuna pawh hianin hetiang hian bul kan chana free coaching kan kalpui mek ani eng tika tang nge hemi free coaching a hi ekalpui naupang exam chol February thachon hulam pang khan ka chana February ni somni paro ka changin helai coaching hi kan nei chana chu kan bu channa ani alo ome ani chuanin hei ti hianin a thonin han zir tir chho cha chera ti chuanin chung tenga chuanin na kin zela a fi ni lo deuh pawh hemi academy pa nga yang deuh hleka hostel emaw khang tengchi deuh te han kalpui chumna rilru ma chope mo kha inem nia karilu hi chuanin achak thina no pang ho hetianga han en kola han boi pui amaro chu nichina ka siang khan kan problem ber chu amun ma hi ni a hei han en la kan code nei hi Chamores code le Chamores primary school tena kan in thoma ni wang hian helai po hi abik takin school nei tu tele Chamores sporting club tena a free in man lo min ho tila wang palo phukan seya min zona ang deuh khanin nia academy anga han kalpui ti te pawh kha rilru a se om thina amaro chu lai school kutar ngot hi chuanin a football training tak tak anga han nei pui tur khan hmun le mai min dei lo wangin academy ang taka han dina han ti tur hero hi chuanin kan bun ma hin zir lo wangin tun chama hi chuanin khatiang zonga han kalpui thei khanin ka thalo deuh leka acha hi chu ka chaka adu poi ka du reng maya field te ko field lek ne poi acha om thin khop mai alo ome nia kan tlemin han peng setela central ome tournament te nai deuh leka tuna hian central ome tournament hi tran chho deuh mai dona chunga chuanin veng emo mani veng chung emo kha tenga en goal tura som nai mo khalai kha enge inem khalai bol ve kha han soi zau deuh pa khan in nei chuan nia hei mei ni ru ka changin central ome tran dona kan sai fakanga nia team en goal tur hi pathian zara som pi chu kan nei ve le zeu thina amaro su tun chuma hian nia hei tuna kan naute under 15 chang hian seng khan mi pali changa panga ve chu Chamores uai pe ta la khel thei tura hian kan han beisaya veng ta la khel ngai lo wang hian chunga chu kan ro man na le kan tum dan chu ni a maro chu Chamores si tunge en kol don tunge Chamores si ko san da don te ro chu thutu na la siam lawa ke ma kalo ni ni mo kalo ni lo ni mo pho ni se kan nau te chu probo na sim sim hian pali panga bo ve chu veng ta la khel turin kan huala ke ma phik tak hi chu nia azo khu chuma pho aminga han sop chu kan nei ve a amaro chu thutuna kala siam fel che thei lawa chunga chu kan ngai chang de phut ani alo ome nia hei atopna lampang lo nei tai la hei elo experience atoa emo tul chung football sim sima hianin maso na turnia isia ta kha han soila tin thil dang pok han soi zau na om thei chuanin han soi zau ta la atom nan tho nia football hi mizoten kan tui a kan khel na sa a tin hei tuna phe chuanin kum upang pang a retire to kan ti da po hian veteran kan te kan war a tha ka ti a ka support a tin no pang zok da po hian academy tha te kan ngai to kan zonga ai zola da po academy abik takin residential kan nei tlem ani academy chu om nuala maro chu a residential a han om chila angen yang khatenga lekha zir patia han ti thei chu kan nga lo khop maya heian ro o tina ka ti a chu ti ro chuan no pangte
talent hi kan nga em mizo hian thiam tak tak bro thiam tak tak chuti ro chuan discipline thalo si thleng sang lo te pui kan nga thin ani tin thei MPL te pok atia Mizoram in MPL Mizoram Premier League kan nei san te pok kan hma lo ai kan chan le mai dona chunga chu tun kan ma chhop chhau te an ni a chunga chuan ka lo thlir ve thina mizo te hian football hi kan ngai na in kan tui khop maya chuti ro chuan kan tui le kan ngai nat na ringot thi atok lova tin ni a khel chungchanga te pawh hi coach chatak tak mizo in kan nga to a chung hwa zon training tha te an tonga engkim mai an dong vek ani chuta chuan player se mimal takin an poi bo khop maya improvement of natura antinan ball local tour low scanning log ang chi te mo ball local on te kan selenga engani ang achen chuan a local ver ngota ma se ale peka ati dan tura kha lo ngai to lok lawa ball out hin chila hantal boy tanghal mai hi epil a bon mu to tam ta mani chuwa chuan ball san ma low scanning log te le akalen tu lo en lo ang chi hi kan mo le yang ka sia thil dang skill se kan thiam reng mai mara su ball deliver na turte engani ang ball a local huna lo ti dan turang chi lo in rom lo na kha kan ta cham do hen kan sa ve dewa chu hei nia bizo te thon I league team te pok an nei atin second division I league kan ti I league chu te pok an nei chawa I league te pok an nei bel te pok an be se ya sunga po chu an training tele anin khel kan en bo hianin kan ma mo ve ber ne kan se chu engani ang lo hoi chua mo lo en lok bolo kan na tu pelama bokal en to lo en lo ang chi hi kan ma mo viau kan se ve dewa chula te su min so ta ka chong kan sei duwa tin mi so ten ma kan son chho zela tula te po hianin hei no pang ei zupa te po kan nei chho zel maya heng te lo protia tin no pang te sang tak thing tu le professional la na po kala ho thing ngai turin tuna kan no pang kan training pui te le hetia coaching kan han pek te po hi be sei tak tak hi cheng mo zat kan nei ve ni chung te po su an thori ma an theina zong zonga an ti hi chuan helai chau ni lo academy thazok te club thazok te le MPL club pha te po khe tu su alom ve kan ria kan be se ya chu tiang tu chuan thei to ping ka thiam na le fin na thiam vio ma sela tian bul kan chan pu kan ti ve nok nok ania ai pathian zara thakha tha ve chu kan lo nei ve tareng maya kan hma lo wal school ten lu dona tin nge school lu nu hian kan la kal pui se lang ti ero hi chu kala soi thei chi alawa a than hi chuan school pan lama ta lama te polo ti chu som bi an duwa zing am pang chu nga tai do thina school ten chan ma wangin chu wang chuan pathian roman amin siam sak zelanga a sa theng berin he kan free coaching hi kalpi he chu kan la thumani alo ome nia hei kan thiat theuin zirte hi football hmangai na wangin thiana phone in an zirtira tuna hianin police la man luta ma se lu chung po hianin sarkar nan thok chung po hianin football lampang he thei to pen hianin ahun kar olan boy pu ni tikha kan soibel ni ta sela hun thatak min pe ka wangin chunga kal lom thu ka soi ni kan lop tak mek me ni helai mun a meron tlo wangin lom thu kan soi alo ome hey under 12 cùng sông bát nị với là bắn nị bây giờ riêng tiền là gì đó mà thiếm tụi em ăn uống em chuyến giá mà đưa spec em in rồi riêng tiền gì đó mà chuyến chúng em mình khá bây giờ nắng lát bê cả chuyến bây giờ mình sửa rồi tụi mò kim à Kendrika. Tumo? Kendrika. Juan? Mai Somfela. Rubena. Toma. Le? Kima. Kima. Erika. Sangsanga. Pingsanga. Solomona. Nang? Endia. Boya. Zorina. Thanpuya. Pingtea. Lakasanga. Thiếm tụi em. Thả. Tiêm nụm nó vẫn thèm ô. Aroa. Oma ani hi aming pumte po kami nan chil sela masain. Ti chuanin nau pang hela hianin hei zirte an man lo chang te poin dikhanin tlomngai zirtirna ahan peve boka
halai te po ha ten te kan han zot tu rangai te lama sain mi te po kami na chim sa se thanga ming pum te po kaming pum hi lal ro lira ania arawa ti ming pum china sin chu kan dia kha eng mo chen chu nau pang hian lo en kol pui ve a kha ti lai khan in ien kol china tang khan in nau pang in man sonin siam an mania hela hi poi mo ka ti soi ka du ve ma kan veng hianin ground hi kan nei that lo wang hianin no pang te hianin ground han pan na turin nei lo wang hianin an ma son na mu turi wang ani an in khel ve lo thina ma ro chu heta sarjir te sarjir te to mai na noya ti to mai ang khang hanin tian free ko tingan kalpui nia atir ka chuanin ka bai se halo sang ve ni kha lo sang ve ni ke ma po ma ro chu ka tel pui man lawang nu han ron so ma ka han mu pui china chuanin an ball push le an passing vel po alo dik ko hop mai sarjir te na lo alo ti pui na sa ti kha siat ve kan ve no pa point ma son na thatak chu aumin ka sia ma ro chu ground kan nei that lo hi soile soi nu ania henga wang hian duangin ma lak tak tak har dewa an ni mai chu ho chu alo ome chuan ani hei tianin ni na pang ho hi han zirtir chunga chuanin an mani thimchima hian na pang hi talen tam takhian in an nei tura pate po ngai la chung tengkara chuanin han beisei om zual deuh kumsom pani chunga mo kumsom pa chunga sonin anomini siam om te reng mai chunga chuanin kumsom pani lampang hi han thlin ma sajok taila an bol khoi dik tak tak le huai tak tak en kol na thajok noya le la inzir chho sela chuan awan na thadon ve tiang chi kha anin phum ru ve no kani chuan kumsom panga china po hianin hei player pali panga vel chu tun central way me tournament lom tura po hianin ka khel thei to turang chi inzir chho thei to turang chi ka chuan om ve bo kani alo ome chuanin tuna nau pang atanga en lo experience sa hianin engtin nge nau pang hianin tuna hianin chu teng zong chuanin ti deuh sela chu teng zong chuanin han kal deuh sela emo an mani mental emo physical bor vela tepo ma an son theina tura nia e siat deuh kha mi an soi zau sak deuh pa kha na soi te ai poi mo kham mea helama kan lo zirtir mai ba ka hianin helama kan zirtir chu anol puyangin kan zirtira azong noi kan zirtir theilawa in lama an manin hei chuan silfawa heta kan zirtir bak cheu hi in lama nang mani ten in lo ti angaya ti ten chuanin anu le pat bohem pui tak tak se chuanin ringam box se tunlaya chuanin hei YouTube pa te bo en turom vek to ni khang hanin an mani bon an lo in zir ve thaya phone an khoi thim vek to chuan an mani in kota azim mo zaw ni mo ball push le receive ring po an mani lo in zir vek thei to kha rang ka chuan ma son na aum thein garing an atop nan hei nau pang category hianin emo atlema puiting lampanga te polo ni ta se tuna hianin chu teng zong chuanin kal taila ma kan son anga ti ang deuh hoi zonga ril ru te lo man kan ring thina ha teng zonga elo man dan te elo ngai tu dana kha doi te mian sei sakla nia tuna kan chen dan hi under 12 le under 15 angan ni ta under 12 hi under 12 hi thole ni zinga le zir top zingan kalta tuna kan kalpui dan chu at chatok viewing ka sia han soi sel na tur vak ka nei lo ka chu at chatok viewing ka sia ani tol chung football a hianin ma son ngai na lai nia kan share lai kha i nei chuan hei hi na soi thiam che lo ma ro chu in zir tir chave vi zon ka sia zuk le muam ti lo chang te le nu le pa thu oi ne chang te chuanin mi nan ti lo lai po lo ti ve chang chi te tiang hi bu tu nom zeu zewa tai mak le tum ru na poi mo ka ti ma chu alo ome hun thata mi pe bangin ka lo me le kai po le under 15 ho claim chuan ni hin bel dewa under 12 ai chuan
Ini berapa kau ni dah kau cakap? Ini city oh, ada soang loh soang. Cái đũa bán đi ăn được cái mỏ. Cái turin. Bớt. Hay mỏ. Tao phải nói quân đây sao? Tôi mà sẽ chụp qua số bố. Itu turkan untuk untuk sendona. Mani. Mani. Tapi ni tu tu Tuan kumsunga interest kan berdua. Ani apa dampang kan kalau endorse ni lah. Ahe atau balance siapa tu balance kan lu oleh ni sih. Kumpir kan interest punya bin apa siang lu deh. Jelas soal ni kan le juang lu ni boleh singa kan le sabang. Facility Chamari West Local Council member in Arongkal Hlomaya and Rem Chanta ka chunin tongkam ni khat han soi ve se thain kan sia mingpum kha mian soi sakla chun tuna hianin pasal fanau te po kha om chunin han soi tel photla phasai na thaw ba le kalome ke hi Juliet lal eng kibi kania hi Chamari West Local Council member kani waka sporting club pa hian treasure kania kapasal hi kumsang hi somni pakhat march la khan borala kafa fa pati kane mi pa le mi cha nia mi cha chuan pasal ne chan maria khan kafa pa chuan nupuye ne ya fa pakhat ne ti chuan kan nu fa win kan ommeka ni alo ome nia kan thia teng hei Chamari si football thiam veng football ngai na veng ania chunga chuanin hei naupang emo puitling theng point football lama hianin an tui khop maya chunga chuan tuna mu china naupanga te po hianin engtengin nge naupang hianin ma an son nia isiat ve dan deuh naupang bi ka hian soiphot tai la thawme kalome ni Chamari sa hianin sport lama hian ma kan son em ya tun ma chuan football le volleyball hian chan le football le volleyball le mizo culture den sa hian kan ming hi acha em china maro chu hei covid nu chang hianin a in thak sport lama te hianin kan tlatniam shia timeng lam lama ro hi chuan hei kan zofa culture club hianin min la choi nung zela tun thleng hian Mizoram ai o tele Mizoram chunga te po veng ai en o zela hi alom oma tin hei sport lama hian tuna po hian hei puzir te hi sporting club kan vice president ania hei hian in athon liawin zingkara hun in pe in ti hian coaching te an pe ania hei kan lom em ya hi lom thu hi kan soi fia thiam lo kan lom zai hi tin ama me ba ka hetianga ati theina chan chu anupui wangania anupui hian a support em ya anupui hian heti changsia an ne a hetiangin support lo se tiang hian i zingkara hun ol ani theidon lo ni tin chuna te po thian MFA lama changin i abuai em ani a chu wangin kan loma tin hei zingkara no pang football hi tuna hian second division kan ni me ka ta chuanin
กันฉลายที่ไปอันเราหน้าที่อันเราเนี่ยอันเราอินเคลมันเมมตัวเราว่าจู่วังจวนอัชเนมไงน่าซาราที่อย่างเงี้ยอันที่เนี่ยมากันโซนตัวเนี่ยนูปังที่พอยันนัวมันที่ตัวน่ะยันเวียงไอโอunder 15 under 15 น้อยละunder 15ฮิจวานินเวียงไอโอแต่พอสวักเทกันในตัวจู่วังจวนินเกิดนี่พอยังกันจังมาเสียกันปุยเทดานี่กันเชื่อเราเตียเราอมปุยเลยเราเอ็มปุยเฮียนี่ไหมกันบวยเวมาจิงที่ได้รอกันจอยอมเทแล้วไปสังสากินกันกันชีนันนี่ฉันเนี่ยมังไงมาโนปังพอเฮียนว่ามันที่อันนู้นเลยป้าจะพอเฮียอันลมนี่อินกระชังอันนี้เจอเราไหมชวนเราก็สิหลังเฮียนี่นังมานี่เวียงช่วงเฮียนี่ให้มีสปอร์ตลำปังหันตีจังกลุ่นนานมั้งหันห่วงหันเจ้าเจ้าค่ะเองที่มันลากินตุ้มเอ็มขลายค่ะตุ่มจวนโอ้ก็แล้วแม่นี่local council อังจอดที่เตียงงั้นสวยตุ่มมาตุ่มเราวักพวกกันเนี่ยจังเรามาเราจูให้มี inter village อังที่อังเตียงนี่ local council ลำเฮียนินฉันเห็นไงเนี่ยกันช่วง inter village football tournament volleyball tournament เอาหมส่วนกันฉลายที่ตานเฮียนไทยตัวใช้กันช่วงเวสิที่จังกรุงสปอร์ตแล้วมาตีจังกรุงที่จุกันดูมาเซ local council ที่จวนอินซุ่มที่กันในแล้วว่าที่มุ่นออลที่กันในแล้วฟุตซอลกราวน์ที่กันอดเมมตัวนั้นกัน local council ลำเฮียนอันสวยเวทตัวกับเมมบาร์ปุยเตปนกับถอปุยเตเฮียนจุ่มมุ่นที่กันในแล้วกันดับเวเมก็ในถ้วยจุกันดัวในด้านที่พ่อสนกันตุ้มนี่กันฉลายติตานอันนี้ช่วงนี้ให้น้าปังเนี่ยมั้ปุยลิงเฮตียกันเพลย์เตตินสปอร์ตชิมเลยที่ดังคัลเจอร์หลังแต่ปนอย่างจู่ห้างเตียงตานะฮันน้าปังเตหันฟุยนั่นตัวแต่พวกนี้กันเสียข้างเตียงข้างหันสวยเราดูแต่เลี้ยนฟุยนั่นตัวเตในช่วงนี้มีอะไรสวยสักละอัตบนานช้างนี่ลามมีเตเลสปอร์ตแล้วมันก็มีแต่ตานชวนรุยเทียทิลตีเราเฮียชาเก็บไปกระเตดลายจังอินไม่ใช่นี่ไม่ละกระเทยประตูเป็นสปอร์ตละมาเตลามละมาเทียนกัลชินามีโซฟาคัลเจอร์คลับเตยหันสวยบดพอดีละกันลามซิร์ตีร์ฉันเตะเขาเนี่ยนะเมมบาร์ไว้เมมบาร์เขาเนี่ยนะกันลามซิร์ตีร์อาจังอาโซฟาคัลเจอร์คลับเตะไปเหล่าชัวกันเนี่ยส่วนมีสปอร์ตละมาพอเฮียนี่ก็เทปตัวเป็นก็อินเคลวีอาทิตย์ชิเซลนี่ก็ง่ายไปหมดตุนเทงยันจิงอ่ะดังอาเฮียนก็ทว่าก็เทปตัวเป็นก็วางเวชีนั่นเองอินเคลเทตัวลงไม่ละเทปตัวเป็นจันกะเลาละเวชีนาตินกุมสังนี่แหละสมคันอาร์เรสลิงก็เคลเวียนูก็ดีต่อจุงคันกับภาษาฟนาวเต้นมินสปอร์ตสปอร์ตลำคติเทกันเองต่อสีแล้วว่าวอลเลย์บอลฟุตบอลลำเตะจูวังจอนอาร์เรสลิงก็เคลตานี่อาร์เรสลิงก็เคลก็ตุยมันนวมพวกตียที่คันสเตตามันนิเวตาgold medal te la in national silver medal te kala ti chuan kumsang ni som pakhat December khan mizo zinga world championship arm wrestling world championship khel pasaber mizo mei chha po mi pa po akhan kan ni chu nuam po ka tia ka in chuang ve ama ero chu pasal fanawan ne kan pa te central service ten lo ni mun sang sanga kan post akal kwal angai wangin ka chunjom the lo hei tuna hian in chan mar sporting club po hian arm wrestling hi kan nei renga tiang chuan tournament awm hi chuan in eng mo kan nau te hi kan member te an ba chwa ve china tu lai takian kemin kan an in thla da chho deuh le a khel tu te om vak lo nen tun kum sang ni som ni panga hi chuan in twai thar le kan tum tin chalai te po hian an chak an phur lo om le mai chu an twai thar leula arm wrestling lama te po froi tu thatak le don chiat lo nga toy ni wangin khalama te po kan han kal na de lekula dikha du sara kan hlan tel cha chimi rol chuanin hei hun thatak mit pe ka wangin lom chu kan soi tel bo kan ni ai te po ka lo me hey sal